Hello, in lo dam tlangim. O ke po kadama chuti ro chuan rei tak mai ka han re san chewa ka in thlashung hle maya ka re chan te kha nakina chuan story angjong te pun kala ron jiak tura nga yela tuna chuan soifia na em kha kala ron dari don lawa kan story kal lai kadam le ang ti Hriatpuia jia kha kan ron chhun zom do na ani pu in ron jiak zo to a ti chuan kha kan chhun zom anga ama chalam bung som na thleng kha kan kai to a bung som na atang khan lo ngai thale sham mai ula in sha thiam lo takin alo rei ve deuh to boka do thei tak min lo ngak tu te min la phat san lo ti to me ang o min lo la ngai chang ve sham tu te chunga khan lom thu ka chuya share le comment te like te min lo nu chha sak sham le tu min lo nu chha sak le sham tur khan kan ron ngen che o ni e or story ngai thachanang o kadam le ang ti Hriatpuia Pachuau jia bawk kha ani e then sawm pakhat na boruak lim om le ral muang engthil ma in ati boy lo na hmun nuam leivan ram le du thu sam ram atak ram nge ya tung tu itan khu vel hi avamoi zwal bik don em inun kha ka ota ini na imel le ipian te nen lam khan ka ota ni ma se engtika ma ka ta ani ngai don si lo du thu sam tak ram chang lo tur chuang tu in hun ka mang liama ka du ang nei ma ila rei ka hlimpui si lo athar le a aya moi jok chu ka ot zela chu chuan hlimna min pe chuang si lo tuna chuan ka sheta hlimna te hi zon tur ni lovin kol tur zo ka ni e ka nei sa hi ka pom chuan lung oina ka nei anga chu chuan hlimna min thlen zo kang mai ka nin dewa wangin sanga ka bia a engemaw ti tur zong te luikal chu ka pe chuang lawa ti tur awang e mai ka tia ka sia chin ma sei pe lo mai the alo tia enge ka tivat chang chal veila khom ma le sunlu te kal kan lo pa anga alo tia anwam don viawin ka sia soivat ta che ka chak lu tuk ka chan te ka chom ve don ka tia ka chan te ka shil zui ngal an lo phur em zui ina chu an lo ning ve hle ani ka ring tuk chuan e kham chuan kan ina ka lo nga ka an ron thleng har ka ti tak tak ani changa chu aron thleng ma cha a reivak lawa nanu ni le ve ni an lo thleng ve bok fit lama kwan atamin ka ring sanga chuan ati a kanin zui chuak ngal khopona kan feel hi a oma khwa atangin a hlu tuk lo akal konga chuan thinglian pui ading khupa a hnuai a thel hun bok khwa kan pel fel cha chu kongtunga chang chal hol tur om ngala changa chuan mul sa tin akak te pathum chu kuzung lai chen vel hian a sa chuma chu chuan a hol tak ngal char a chen an lo tlan cheve a an tladu khop mai kan lo man ve zela an se na reu phiat ma che tu ran nei lawa an hlo om lem lo rong in ang lo le an chal dan po danglam tak ani hlom jang chali mai mum chi khat ani a an chal ruk bi ka an ril po a fe ve phian lian pui nau pang ke jong pui tia te po anum ve the ani fil kan thlen thak meu chuan chung ko khat kham khop chu kan man der kham khop ti hian tamlu tuk angai shan lawa tela kan hi kan siam dan atlang pui ani awangin sohme atling ve shim voi khat me khopi somnga vel ani deuh ber fil ta chuan kan thu chola kan hol ve na tur thing min sa sak ve in chang chal hol chuan kan kal dar ta hloma sanga chuan kal hlalu tuk lo ola ko pha ko vek tur hei an tam em hi kal hlatanga shan lawang ati a an tam boka ke tak nyal pun kan kham khop man chu ka hu phur shan lo sun hlura deuh mai hi ka mu fu a sanga ka ko ngal wat ara ka lo phak china mi chu ka e china tui apai tamin atui khop mai ara phir chi alani zui an lo thlen chuan an lo man hnem to hlom khop mai aman tlem ber ka niang sanga chuan min ke ve mayang chu ka ti tamai azar lian ber hi ka han thla ka nga nangnin in lo mal chungin akunga mi khi ka lo han man ve ange ti in alon zui ngal azar lian ber chu aron sa thla a chi thak ken sa chu phorin kan suk thangal bok mal po ngai chak lo chuan kan e tangal kan rop chual pui kan e meu chuan ha achim ve don mai chi thak chu da tha in kan mal ve chan ta a kan mal zo meu chuan sanga ipte chu apwar to khop mai du tok to ula khom ma zongang u ka ti chuan aron chuka ka e ve lok don ti in chi thak chu min dila
a ei tui hmel lutuk chuan ka chil a ti pawtlat kan ei ve le ta nge ni kha khumma po tam fe kan la a changcha le sunlu nen kan ho meu chuan ril atam roi to khwa a hla lo boka kan thleng thwai bok kan ina chuan insemin an hodar ta ani cho ka e khama ka inti fai le chuan rongbola hun lek to fawang olen lai ngangani a bo kan sing zo to boka ti tur em om shan lo ka ngai to kira lo zo nuwa khan vate vengin ka fe fawa uvuli bazar na turte ka phur ho pui chin kha ania ka pa in mau mangin ben thek min siam saka vate ven na na ni mundanga chuan vate ven hi angai em shan lo an ti nge ni an shengai lem lo kan khwa a chuan bu e chu sawa an ming tak chu vasui ani a an tam em zel ven saun lo chuan kumtluana kan tho ha kha engma lo ani ve thei tlat ani then kha chuan sawa ona turin len an zara an hwal chin ni khata avate zathum don te an hwal oka an hlotling thei khop mai chuti chung chuan sawa chu an la tam em zela manzo sen jwal an ni lo bu amin chana vate ai ma a ven ha thlak zo waki ven le an ngaya an ni phe hi chuan bu vui kha an chil chuma mundanga thlo puin a him chin an eida izel ven an hau tak thei khop mai bu amin fel nuwa bu kan zai le a kapa chu kanu nen kan tel rona kan hne manglo chu ani kele in bu tel chu ka thiam lo na chamai sia shui shan an la a an tel chine mo ka lo tia an zai bunga a hna khan an lo tel thin chu ni in bu kan zai zo nia zol zau te win kan lai le a chu bu wak na shui ani shuya chuan thing kan kheng kwala apal tur thing toy kul ol sam deuh tur kan chon kwal le chen kan bu wak ni chuan mi kan song kwala shuya chuan silpolin kan pha a apala khan abuak lo nan shuin kan thlung le buk ti chuan kan bu zai sa kan tel kha bu phal kan ti a chu la khomin mun khata an tho shuin kan tel khom chen chu bu vong an ti chu tianga kan bu vong tel khom chu mi pa in an ron la a shuya puthengin shui ding hawin an lo vu chin ani chu tiang zong kan zo nu chuan ti tur em om shan lo aman mo dewin lo an wata bu cheng ma deuh hian ramtuk relin kan nei le tur mun an rela number po tur te siamin number kan pot le a zana thur an thlang chen kan lo nei tur kha amwal le lama zirin mun jwa ke mo mun juk emo mun saria an chen shanga chu thur chu ani a number hwai changin thur an thlanga number khatna ni lo po kha a thur lu na azirin a hwai pol ani ve thei ti na ni chu fawang la hi chuan luikal le ramwa te hi kan ti tlang pui ani a christmas ha urlok nana in hlo tura khodanga jin chuak te po anom ve bok christian chung sakwa in kan ram aron thlen ma phe ka chuan ti tur em hi awang thin ngutang christmas le sunday an nei ve don si lo lawan wa zawanga lo hal hun le ma chu nula in thing phur le la de te khan ti tlang puyanga mi pa in ramwa kha ni deuh ber om sia tuna chuan engkim hi in thak to khopuya phe chuan christmas don thlenga buai te angai to a christmas le kumthar engkara taknyal po an sol man meu lo hun pui te hi apui lo zo vek to hian ka shachin tlailama chuan ka chang chal hun chu kanu in siama tuma pa a chang chali ake ka pai vek don a sin kanu chuan ati a ka pa la chuan I pai da in ei tur ka nei ve nang ake ba ka ei du hlei nem a lo ti a oi lo chuan chang chal ke chu ei tham po vani su kanu le ka pa hi chu anin fiam reng ni mai hyang ka sha anin ngai em zuya hetia nge hi pasal nei ve ka du hausak le re thei ti veli chu nun tinwam tu wak ani in ka shelo shisel that phot chuan kan e khop chu kan thok chua ka kan ma mo zwal pui kan nei chuan atok viawin ka sha kan ma mo ba khi chu a chuang liam mai ani in mangai em phothi apoi mo berin ka sha zana chuan number long atengin message ka dong hlol tunge ani ka shemai lawa I buaiem keima kanya khol chu ka vadu ve ti ani buai em love tunge ni a ti chu ka vathon ve a alo chin rang khop mai keima rim jota ka lo khol don che ati chuan ka dan chu ka shethiam lo ka phone po chu aron ji tange ya ma se ka lamai lo ka a hui ni mai in ka sha
ka phone chu ka en renga ma che ka chelo che na chang ka shelo ani ber mai ari zo nu luka message lo thleng le a tinge ilak lawa lata che ti chu lo thleng le ngal ka phone chu ari zui bawk ka lata nge ya hello ati chuan roma ka lut ngal ka khur zoi zuya enge mo hian min mol tlat ka chung chuak theilo ka kha te chu a chi zota nge moni he pa hi hoviau tur ka ni in ka sha a ma se enga tinge ka huat mi alo enga tinge he tianga ka he hi ka ni dana ni lo hello ati le ta ka chuan o enge duwa ka ti a ka lunga oi che alo ni nui ri hukin nangma aron ti a ka nui lui don nge moni ha alo ni mo soitur te nei chuan soi zung zung ro ka ti a tho hok ri ka she zui bok ka tan chuan omzia nei to shan lo min ngai ve mi alawem ni a aron ti a azam ve mi alawem moni ngai mi alo ka ti chuan angoi ta wang mai i soi zo to em ni ka ti chuan zo nun moi enge sha ta aron ti vin khop mai enge ka shiat ka lo ti vin ve vak zaidam de uzok hian ka phone kha abawa tun thlengin kala mulo hei phone thar ka leya I number nei dan ngei to hian ka boy re chin aron ti du amai I phone chu abo chi amo nge ni a nula inan kol zok ngei om deuh hian ka lo ti a sha thiam lo mel deuh hian enge I soi aron tia enge ka soi chu I shat kha ka lo ti ve mak phone chu ka off zui bok message in ngati ngei ofa ka ti bo tak tak alom ti chu ala ron thon le shama ka oi don nge don lo po ka shelo chang aron lenga thingpui ka lum sak ngal uvuli te in nei hun po anai to a ka pa in anin nei ma a lova zo adu thu a soi swam swama atak cha ala chak chi lo thil la hi avei bur thin le ngala a boy thlak thin mange ka phone ka zuen le chuan rimrwa ta hne na tengin message alo om le nual to ka chhiar vek pe lo ama akanin thla na le message kanin thon hnung berte kanin biak dan zong zong ka screenshot chu ka thon ta veka alo sin ngal hei hi ka thon si ani lo ka phone kha ka ti bo tak tak alom ti in ala ron chang na sakhop mai ka jing ve ta deu ma chi atlai to ani o I sei chu thudik po lo ni che I tlai to bialpa ka nei to ti ka vathona ma senga ti nge shi om ka ti tlat chu le nuam ti viau tur ka ni lain shi om ka ti tlat nia kalam hanga reng ti chu phatwa lavina langa atlai lu tukta chuan ka thin ati rimbok message ka dong le a iti tak takem nang hian engang rei po ni se min lo ngak don ani lom ni iti tak tak lo ti han soite aron ti a min lo khol sek bok sanga chuan tunge a lave mai ta che alo ti a ha thlak hian a ka thina rim chun to tu ma ni lo inin om lo choi ve sek su ka ti por lara makti mel deuh chuan min ron en ka in thiam lo le deuh chuan anin om lu tuka ka shat ngai po ani lo nem deuh jok hian ka ti a block dai la ni mai lom alo ti ma che kala block phal lo ani dot ka shil mai angai hi apoi ka ti enge mo soi zo lo kan la nei tlat chumi nuwa chuan engkim hi a fel vekang chu ka ring tlat ama en chungin block po ni ila number danga changin min be thousel nakina thade win ka shil fi ang lo boy lo la ti in kanui lui var phone chu ka aka thingpui ka han siam ngal bo thingpui a in zo nu rei vak lawa chuan ho atuma kadang ta bik lo chungte mu lo lama kanin mo le zoya ma che zan in chu zandang angin ka phur thei tlat lo phur mel tak chuan ka omna in rel ru in thil dang apai tlata anuam thei lo ani e mizo subject exam turin english zir dai angvel ni in ka in sha a ho nu chuan phone chu ka ena ka khol zui ngal bok zan in chu ka hau ship do nem ka shelawa hun min pelok ro ita chau ka ni ti the hil lo la min ringang che o ka tilwama ole ke po in khel ka en dai do na alo ti chuan ka thok the rimjwa ta number thar chu ka khola alo la rang khop mai bialpa chu inei tak takem ni ti chu ka zo na don ma sak ber ani o ne ye nang bial nu inei na nge ti in ka vazot leta min chan na tur chuan min ti nat lo sham ka be se bial padang inei si chuan bial nu ka nei to alawani chu alo ti a ka thin chu a hit zokin ka sha enga tinge iri ewang si a engma isoi si lo ka o chu a chuak chok chokin ka sha ka phone a bawlom alung oi che alo ni in ka sha
ka nui lui haka ani min lo betu khatu nge ka o chu a khur deuh sia ila chuan ka bevat thei tur chi ania phone thar leinan rei tak ka in hlo ve thowasin ka chung te ti boy reng ka du bik si lowa phone ka leya I number nei nan mun tin ka dap kwa le bok nangin nge zong I lo nei mana ti in anui haka anui azaviau lawin ka sia min pu vek thei bik lo o khatyang khadong vela engtin nge itiang ka thiam lo vek ani bik lawin ka sia ni diklo na chu ka nei nge ya ma si avai kha chuan ka diklo bik tlat lo ibial pa chu tu nge a ka zo na chang lo chuan zo na dang min ron zo zuya ram nan sanga zoi te in ka ti a anui le hok mai khapa khan ati boy rei to bok chi a I lo du ta ani mo ti boy ti tur po ani bik vakin ka shelo dik tak chuan a ma in ka star ma sa kha ania ma sia hial vak ero ka tum shan lo thil dang soi pui tha in ka sia a Israelaya te itwangem a har saviawem ka ti chuan thil dang soi su a lo ti hlu enge soidun vak tur kan nei to hleinem bialpa ka nei to a ti ngai na om to sri lo lom ka ti a soinuam tak chu awani si lo em ma se soi ngai tlat si chenla ni le ang deuh top chuan ka theilo ka ti pal ka chap lek lek to I du viawani mo aron ti a har salutuk ma se zan in hian engkim a to pani ti a sha tangai na don ma se ka ti nge yangai ni du viawe ka first laugh ania ka mit tuitla a mulo chu ka lom hle hle ole ma se he thil ti tu hi ka jong dona ka mu chwa hun thleng lo nga ro min pom e mo pom lo e mo ka dik ti fia ka du ati chuan ole zoi te in ka ti a phone chu ada chui ngal dota ti pal o itlai to ani itlai lutuk to ani ka hmangai che o awa har tak em ama wanga ka nat na ti kha an re vek to emo ka ti a ma si an lo la re reng reng lo ni thinlung a hian alo in thup renga alo lan rualin an ron chhuaka pon lama mitui angin alo luang chhuak ta ani hi hei hi keima amber zo nun moi thon thu chu ani si a ka du lo da na ka ji angai ta hi apui ka ti ka shing nun thon thu hi ka du danin phwa ni ila chuan atu emo zok zok hi tong lo lo turin ka injia kang an nat ka phal lo ve ve a an ma ni wanga nat la ka du hek lo ma se tu zok nge ka thai ba wang ti po hi ka she chuang si lo chu ani hi o mangai na enge mo ani a he tianga min ngai sak tak mai le he ai na hi chu min tor tir lul to lo che ka vati em ka zo to don si lo he ka lei tak sa te hi puak darin ka raw thla manga ka le na ngai palang mi te mu a na tor thei thil te ai chuan ma ni chawa tor ngai nat na mi ten min mu ang ti lau reng renga mun thim lam le phal kan pan na chan nge yan min lo ti na zo ka ni hi le zon lai thleng ka menga thil lim tak ngai to ka tum na in ka theilo atop nan athalak min kol tir chu phorin ka en wang wang he tiang lo deuh hi ni se a thatur ania ti ro ti in ka mit tui chu ka shu a ama chau khachuan ilim thla mai chau po hi ka tan chuan oh my god kha ani chen tuna chuan ka kol that reng tur ma ni se ka phor chuangai tlo tul thil hlu ani don ta ni e rim ro ta thon thuwa chuan mi swal nu po ka ni ta vi ang chu po chu ka phu ka in ti lo ma che hi chu sha che ka du ve ani ka tum reng wang ani lo ti hi jing ka tho chu ka bui de ulu ka nyang ni zana I chap na sa ni mo uvulin min lo ti a noi lam ka be dai mangai na la hi ila na ve box ya ngai zong lai du thau box chi a ti zui le a amma ber hian adang nei le vatla in rei lo ani mai khamin ti reng sia athu soi nu ma te hi a she to lo em moni o ka ti athu ron kha lo pom ta lo ila rem jo ta nen kan chha ni mai tur ania ma se ka tiang ma se zon to nu a ka chuan he le chen hi kana don ti na ani thunga ka zwam lo ma se apui chu ka ti ani karthar kan chuang ka ya ka pa chuan uvulinen min shwain lo min wa pui ta a keni pani chuan ama a thingte deuh te chu kan lo sa thuve mai maya kan lo thol sakani deuh ber mai kapa chuan thinglan deuh te chu sei puina ki thlu a ke chu ni ila thing pakhat po ni leng deuh tho ka be ka ring kapa chuan ani khatna te ani boka chhon sofa khama kan ho don ya ati awangin ka thei top chu ka chwa ve a ma se me che tan chuan lo thol po arum lam shet chu ani e chun chu kan fak zo chuan reilo te kan chu khamuanga kan ho ta ngal wang
kapa hian fapa nei tam deuh se hei a hian a ha dam deuh tur ania keital te hi mi pa lo ni ila thatur khwa kan thlen chuan uvulin local ro kan uni te na lut lokang anau te kha ka ngai riau ati a ka hmu chak ve tho awangin ka chui ve ngal vat uni chuan hmun alo phiat meka min hmu chuan enge in ti a nui var hian alo ti a min hmu chu alom ve mel khop mai lo kan vata voin chu kan jan ni ti ania kan ron hom ma deu ni hi ovuli chuan alo ti zung zung naute chu kan va ena gp fa chu cho apek thei to a uni fa chu ala chen deuh thung kan me sia ka pum chak bok sia nuam po ka tilo zana ka leng don shim shim sanga lo len pu in len pu ya ka som mayang chu gp chuan naktu ka i kal le chuan khom ma mi ron hon tor o alo tia fa anei nuwa po thei chu ala du reng ani hi awan nei ti to mayang in kan thenga kan intify zui ngal zanlam chu ke gp in khom zan ani a uvuli chuan in khom ve turin min nor lui le don sa a ka in jing sa deuh ngal tok kan naute po in khom bana ka han oi ve to mayang chu karin ang rengin chei lai chuan in khom lo ti khai tum le ngo tange min ti le ta renga ka chang lem lo thung thleng ka chil zo chuan alo in siam mol mola ka va in siam ve ngala conference la buthar min lo pe uluk viawang che ka donania inei don nia alo ti a kalom tak tak ani engtei don nge a ka ti chuan beirwal in khom kim lom man ami che pa chuan alo ti a alo in khom kim le dap bi ka ni chu in khom ban chuan sanga chulen puya ka choma an hlabu da puilok turin min ti a ka juda pui nuwa an dorami engemo avala a nau pang lo ma ti in a chung te hmulo chuan min pe zung zung remtihna du chuan a she ve ania kan han thlen chuan boite chu uvulin hriatpui turin alo hruai thladon meka ei tur ka pek chuan alom khop mai pol nga lai ani ve to a anu po a chok thei viau to ani kan naute pahni ero an lo mu hil to thunga kan leng ve reng thung gp chuan kumthar lama aizol omatum thu te achuya anaute chu helama ada don ani ome anu le pa ba ka u me chia alom tho boka uni te no pa pu in shang an chang don ani mel gpu che in nu pueron nei thar bok si a tun din huna chuan rual vet takan ni dar kwari chuan kgp in bible an chhiar na lam kan pana kalkong ala chuan min kwa pa in min fop deuh chen boka he pa hian in fo hi nuama ti viau nge moni fo ka nuam ve shim shim huna om chuan ati reng zel maya voi khat chu moi se le angai ni bible an chhiar na mun kan thlen chuan an lo lom thiam khopa thingpuite min lo pe in chhiar ve zia tur ten min ti thuthlung hlui lam an zo chep to a bible chhiar khat nen chhiar ve cha po katum em lo bible hi chu chhiar a hara thluk shan nei ani wangle a thu te hi chhiar thang lo tan chuan a har riawa ba ka thuthlung hlui ngat phe hi chu a har ka ti zwal chhiar tura min ti ve wang chuan uluk devin ka chhiar chin kok zel chung chuan bung khat chu ka chhiar zo ve thaka ka zo nuwa changa chuan chhiar ve le in bung khat a chhiar ve nuwa reilote kan thu khomoi ve a zana tlai to awangin kan hota ani in kan thlen chuan uvulin karin ai ni chhiar tha kalo chang char lom alo ti ve lawama ka o chu a hriat viau em mani ka o kha moyem nui chungin wangdeu takhian ka ti a pasal tur la chuan kel be tur be chuak thei lawa anga nui hak hak chung hian a ti a he pa ve zia hi angal ro puisia uvul hian engtin nge mu adu thei ni thingpuia in zo nu loka changa chu a ho a ke po nak tuk lam kan na tho tur shereng chungin kamu ve ngal bok November thla hi chuan thli hi atho ve zeu zowa ala no lutuk lem lo hei wang hian lo wa nan chuan a fu viau kumthar lam January thlabor vela chuan thli ana to a thing tlumai tur po hi a tlulok thei chen lo hei wang hian thing in del tir mai te po a hlo om hle ani voin lam chu kan ni leng to dona lo wa ha thlak zia ka she che mi pa hi an lo wa ha thei tak em thapui tho nga ya ma shwain na an thoka an thapena me cha hi chuan tran kan lo lave chau zo ka ne ho a hun don chuan khom ma kan ki sa mi chu ka zu thla ka gp khan min cha ve miao chia ka hun sak mai lo chuan ka ti deu kai zol na in ka phone thlapa iptia akin kan hota ni in kan thlen meu chuan ni aliam der to gp te na koi zo in ka thil hun chu ka va pe a an lo boi deuh bok nen ka om rei vak lo
in ka thlenga ka u chu alo intify mek bawk kapa chuan tun kara kan wa zo mai a rin thu a chuya ching khat mun bak nei chu la ti vak lo ani hmele zawlu tuk nei kha ka zo don si lawa kan chung kwa kan tlem ve zel bawk nen a chul em lo tlat ani zana chuan uvulin bible a chhiar ve thunga sanga ron leng chuan an lo wa na ami thil moi de wa char himin ron kena lunglu ni lo mo ka lo ti chuan a nui chuk sai lungwar chi khat ani ka ring ati a marble ang deuh hi ania ma che a ai na te zoka a chunga thil hring chu mun thima chuan a eng wa the thi ani ti sha takin shui in thil na tura kwa a moi ka ti tak tak ani ovuli lo ho thleng chu lengin mutma ka du awangi min ho san le thwaya in thapa a mo zeu ero amis ngai lo thung kamut the mai lo awangin ka chante ho ka bekwala nanu ni chuan nakum chu ka chanu kan lo ma lo tel ve don ania alo tia tunge ti ka zo chuan ramthani kha ania chuan in chen awami nun felipo kha tel ve du alo ti a ramthani chu ka sia veng chaklama mi ania unaw mi pa pathum le meichia pathum an ni nun fel hi anu le pa bula oma a unaw dang te chu nupui pasal nei nanin dang to hlom nun feli u cha hi chi payania nupui la nei lo a cha lom grupa po khan et ve ngal ro ka ti a grupa kan in biak tlang nel nuwa kamut san ta hlomani ka tho ve me chuan kanu le pan lo thau dai to a uvuli ero ni zana in lengten an men rei puinge ala thau lo thung kan chame phone tur te chu ka siam mol mola tuk chuan kan pe thuak ti in uvuli alo thau chuaka mut a kham lo mel kop mai min sai ngun boka ti in morning kalo ti zawa miron mel shok bak chu engma soilem lo kalo nu ivar chu min che khum hlakin bathroom lama pana alo chwa chuan chu e kan siam hal bok lova ram kan vathlen chuan kapa chu aphur sur khop maya kan lo tura chuan alung oi viaw ani ka ring reilote kan chut nuwa kan bung chan le ta ngala ka ban vel chu kham ve thei takani mezuk chol kan neya kapa chuan vo in lama kan wa tur chin nia rin te chu ako kwala ati ti swam mai afa pa thiau hian anung hi zui zo ve se na tho hi chu nuam ati mole chun chofa khama kan bung le chu kapa achu maya I ha de vem ni ka tila chuan apum nom lo thu asoya kan safun kha a e fu lo em moni ka tiril ro mai kan bul le mul la chuan kapa chu a au thota a tlu top bok ram takin uvulinen kan pan thanga la anak ding lam chu domin akom ngoi mai ana viaw niang athan atlabor bor boka uvuli mang ang chuan tuila turin min tia min vin chiam bok kan ri te chu ka au chula an lo thlen nuwa in lam phone in mi kan pun khom chara alo thleng ma cha apiangin langan siam bok na chok na pa in an han bar nok na in a chok shan lo niang a chen le chak thina ana tuar mel chu mu shom takani langa chuan phuarin an zon thota a kan man jwa te po kan hon vek bok in lama chuan kanu alo boy le viawin ka jing uma ma chuan ron tlang thangal mai ro alo ti a uvuli po aril ru ha mel khop mai a pasal nei hun a hnai to si a boy thak tak takani in kan thlenga uni ile uzam te ten engkim an lo ti fel sa diama uvuli chu intify sokin an liam thazui ta ani zan lama chuan chanchin ngai changin kan renga kapa chu akalna achwa kani ome doctor te chuan na room thok to mi lo turin an lo ti a ram parele nga phe chuan mani awak lo turin an ti ani ome khoi emwa ama chawa omlain ana chuak thut se a boy thak du don lutuka an ven thon pui viawani mel kan lo chu kan mak pa ti hoim in wa zo pui veka alom tak takani kapa ber hitiang ani le tak si awangin uvuli te in nei hun po kumthar lama rel thata kan da ta a kapa ti po kar thar ani chuan an lo ho ve mai bok engma tho tur om to lem lawa umama ezol om chu ka khungai ang reng kum khatal top athil tum ti turin ein tuaka kapa shi che lawa wangin kan man zo sakle veksi achang hi chuan re theilu tuk hi chu ril ru ha chan ating em ani Christmas bazar ahun chawa uvuli chuan kor tur puan moi deuh min lei chaka tun lai min to dan em hi ka she thiam lo putsa tur te kan leya kanu le pa kor lum tur po uvuli chuan re sak thlap kanaw po lo ho a
azirlai chu azo nuwa cholsan mai adu thu te achuya zirna lama atui lo ba ka kan chung ko din mun thlirin thli min lo ven pui chu thlirin lo min ven pui chu atum ve ani ome kan din huna zir hian mishing te po hi kan pui tling ok mai hian ka chen Christmas thingphur ni chuan nula le tlangwal ho chu volleyball court ta kanin nga khoma a thenin ball an lo beng bok uvuli te po an pahnin an phur don ani hmele keini thian ho po panga lai kan ni ta boka sanga thian te ho in min ron fin ve a thingphur pa kum khal lo kan rota chi thakan siam po kan keng hnem khop mai kan thlen kim nu chuan kan kal ta hloma Christmas la play in kan zai pui twala a thenin video in an lo cover bok a borok vel chu nuam ve takani kanin nga khom na mun tur kan thlenga reilote kan thut nuwa kan kaldar ta sangsanga mi pa pathumin thingmin fom saka pakhatin kumkhal alo bok kumkhal hi ka ti maya kalam dan he dik lo mai the helam chim lama hian kan nei ve cha lawa lo lam dik lo dewani pokhan min lo she thiam sha mai donia thing an fom zo chuan an thing put tur an zong le a lo nga pa in kumkhal chu kan lo eya ti borborin kan bial pa te chungchang kan suya kan nui le hak chen nanu ni le a thani hian khodanga ngai zong an nei ve a nun veli hi chu tong thei lo ani a ma che fiam thu adu ubera asui tam ber thungin ka sha kan chian ho min ti hlim tu ber ani bok an lo thlen nu chuan tuilo pe vatin kumkhal e pa in an chol ve zoya kan tlai lu tukang ti in kan kal le vat thung kan va thlen rwal chuan wal u deuh ten kan em chu min lo pe saka kan thluk pui nga chap mai a chen an lo nui hlua kan thing chu mun khata chep khomin kan em chu thingkung an vor kaya kan kal tlang lo nan kong an lo bon bok hei hi kumtina kan ti dan ani a thingphur chabi kan om lo nan kan thing te chu mun khata an chep khoma in ang tlang takin min sem chen kan thlen kim ma chu fiam thu te thoin a thenin an hleple an zai puya wang takin an lam bok kan thlen kim nu chuan kan em chu hol tla in thing chu min sem thlapa ti chuan an kong bon chu hongin arwalin kan hole vek thina ni Christmas thlen ina chuan kan thingphur chu kan kewa thingpui le changnen kaushan meichia le pawalai ten min lo muak bok kan in zo chuan mani in lampanin kan intifaya Christmas atan kan jilru kan bua se sau chen kan nau pan lai kha chuan zan in ang hi do thlak do chan ti in kan chungte ina kan tlan kwala tuna chuan nau pang ti to kan ti ve tlat to sanga chuan urlok nan ar kan aruta a thian te po aron shwai tur thu a soibok zana chuan uvuli te chu zai khom turin an kala keini ho ero inkom khomin card kan denga ar po sa kan mai thei tur kan da bok dar som vela chuan ar kan kanga a nga nan thei-bol kan ei boka nuam kan ti tlang aniang muchuak mil reng mu tur al omlo ar kan po amin fela inda filin kan eya kan e zwa pona me chemin kan vazaya zan lai ani chuan ka thian te po an muta chuak aniang an hota sap mai sanga chu uvuli min nga pui turin ka ti a masedar ni borvil thling po chuan alo la homi alo ka phone china ala thei chi lo data onin bia katuma a message alo om reng to kongka khalo kal ro pasal ka ne kanu te khalo shil mai ro ti chu kum thar lama khan soi that an ti reng sia nga ve mai o mania sanga ka shil chuan anui suk du chau kanu le pa te chu ka kai thau du talo lo zinga ka shil mayang chu ka ti tamai sanga podar thuma ho a thoka hai ka hlawa wangin chome ka siam sa tho boka pui ka ti em shan lo zinga chuan thoka hai nge ya ka va tho chwa chuan uvuli palai te mel ka mu a ngai dam dilin an local to ani mele anin juk to ber chuan ti ngai na wak om hek lo Christmas chu an mang nuam ange nuam wak lawang an ngai dan ani to mai tuna chuan engkim tak me chu ka wa thlave ta ka len chuak zawang emo inkhom tura ka insiam lain uvili meche chalo thlenga athum novel lo pek turin min ti a ka faning mai tak ka pek sak ta thowa kanu le pa inkhom kal tur kanu le pa inkhom kal nuwa an pa chiam pa lo lutin ka lo pe ngal kongka kalin biak in lam ka panjui bok roi che zana uvuli palai ti an ron kal le a anin rem fel thei chuan ka sha changa nen zai khom na lama kan kala Christmas chu ka mang tha ve viau zai khom kan ban nu in min thla ho le thlapa
thingpui in zo nu chuan kan in mang tha ve le ta ani kamut ma she tin remrua ta khol ka dunga kalak chuan kan in kar ti chetu chu an semester ami roding nge ti ani thule a phone po alo kol ring thu a cheya an chu e khom na a phone chu alo lak sakani o me engtia ti nge ka du ti te min zo chuan engma so to chuang lo ngai dam mai ro ka lo ti a me chia po chuan ngai dam adil na savia wani o me a thil ti awang hian thil poi tak a thleng don ti te hi a she thiam ve e mang chu mo tuna chuan engkim a tlai zo to chi a engma so to lo be se na nei chi ni in a in she ta bik lo anyang min be zui talawa she ve fo chin ma ila a rem to chi lo ani rem ro ta hi mi swal ani lawa ka ton to a chuan a thaper hialin ka sha ma che ke ni chu rem lo tur in tong kan ni ni e in tong lo tur kan in tong lawa in tong tur nge kan ni kum khwa om dun tur kan nei lo mai zo kan ni kum thar lam pok a mang thaviawa in khom le zai khom na lama pok ka tel kim via win ka sha ka chan te pon min zui ve zela kaushana in man tam deuh china chuan min betu po an tam ve ta khop mai over ta kamin betu anom lo boka sanga pon enga waka ngai lem lo kum athar chawa uni ite pon in shang an changa bungbelin kan in dan ve nual bok kum masalam te ka ngai to akira thil thleng awatam man te lul em chuti chung chuan engkim kha akal deuh puat ni mai in ka shebok chi kan ngai to pha kha ulo ti hian min deng dot to ta reilo te a om thiamin ngaya kan nei ve le mai chem GP po aizol lama ute pui turina chuka afanu chu akal san don ani shingnu na hian du ang diak diakina kal thei si lawa afanu ma kho atan anuna hlan ti ina chanchin hi ka soi fo chinang thla akal le sheta lo hala huna lo hal zo lama thlai chi thlakin kanu nen kan va fe a kapa thlam sa chu ka pui ni tin bok thlam po ane ma sapol takan ni en ka sha bu tu ahun chho tran ti in kanaw po aron ho ve ta a apa sauna in kalzom ai chuan na tho adu to miau si a kanin shwal lob anyang chu bu tu atangin kanin lom chana no che ahun chawa lo kan ne zaw lo lom nen no pui chu ni kata kan chek zo ve zela sanga te lo lama so thinglingin ni tin kanaw nen kanin hlo ve le tabok chu tiang reng chuan nu sham te po kan thlo zo ve ta zela ni tin asura sa hnuaya thosi le wangwat te vai mi te kara nen ni tin hun kan mang liama zan lama inkom le in leng nei nen nula tak tak kani veta in kasha ovulite po anin kutsui to a uma ma chu atangkai le viau anin nei nulama ero boina kan nei talawa tun thla in hlo le chuan azir tumber po azir ve thei to mele zan kha chu kan chian ho group a thanin pasal nei atum thu achuya kan lo phal lo hlom khop mai kum khat em po kan lein lom lawa ti in kan khap chap dik tak chuan na nuni po abial pa in arun zin chila na te arun tho pui bor bora a thani bial pa ero kan la mu ve mi alo thung a thani chuan arun kala tum tlat kadang zo lo helai thlinga arun kal to chuan zui lo chi ani lawang atia abial pa chuan atum ru viawani karing ani na taka chuan a unaw dang te an la uma anu le pa in nan la thok thei em bok ngai to ngai chu anom shan lo atuk thlaya chuan a thani bokin min ron bia a abial pa chu filta om thule eitur pek sak turin min ti a kan cho le na nun te cho nen chu mele tui chu aruk the ang berin tlai lama kan chu ken saka mutbu nen aron kal rap mai a pareu tak tak a mel chu a chi em lo na in a por fap dana na athok na sa ti a shat mual chir de wa chuan mutna pha in alo mu maka me chetan chuan zui lo ngam chi ni lo shim na nun nen chuan kan nuya za khopa nui vak chi ni hek lo a mu lo lama kan nui le tut chem zanre kham chuan a thani chu kan chian donin kan zu thla a chun lama a thuam no te po kan thiar thlak sak to kha ania khoi emo a chuan an chaw nge yanga ka chiani chu ka ngai to amange anin ruk dan ero soi hat tham ani ve reng ka sha palai ti an kal nuwa in lak let an tum ut na in khokar a tham ve si a in rem mai tha an ti ta zo kaniang anin soi rem ve ta nge ya kalom pui khop mai lo thlo zo nu lama in nei po an ti ta nge ya kan chian ho kor hak tura kan boy le ta sanganu chu in hlo na kan dela kan kor hak tur nen present pek ve kan du bok nen za thei lo kan chhuah to pani ber in hlo na chu lo nei hlawa kan phur tlang khop mai kan khulama anin suita a ke ni ho po kan tel pui kim theya gp po lo ho ve zok nge
zan lama chuan zol ai di an pa in kan thian ho ina min peru nge ya kan va in ta alom rui chu alo nuam phian le ngala remjwa te chu soi chuakin ka cha pui ta chiam le ngal sanga chuan min hruai hangin min thlem na sat pau le ka cha chuak ting mai in ka sia min ngoi san wang nu chuan ka in thiam lo ta dewa ngai dam dil la ka zak tlat to kala kai ve tho bok nen ka fop to pa min lo chang rang khop mai hemi zan hian ania ka thei ngel thei to lo tura ka ti swal lian tak mai chu sanga chuan ka ngonga ti afop kwala keila rui ve to si chuan engma fi min ka ngai to lo ka taksa chu thunun to ka tumna in ka theilo ka dai ho lo tur chu kan dai dun ta ka chunga aboka atholak na takle a room le hak thin te chuan kan thil ti chu adik lo ti ka sia ma chi engkim a thlai zo to kan ti to tlatani ka chan ten min lo khola ka chung ten min zon thu an soi chuan lau thong takin ka let ngal vat hun te chu her le the ani to se lo ina ka ho a kanu min biak na po chang lovin bathroom ma ka luta ka kap na vung chu avashom tak em ka thil ti poi ta ka wang hian kale in chhir don ti ka sia ma se ati swal ber tu chu ke ma ka ni tu dang ma pu the ka ni lo zana chuan sanga ka bemya lawa ka tlaiwar ti bok ni lengin ka belo char boka min bia ka timlo atum bik lo aniang eng ma ron seilo zana chuan ka va be ma chata nge a tuna zet chuan then ka hlawa ka nei lawang ti mol ka hlau to ani heta chang hi chuan ke chu sanga nula ka ni a thu a omin adu na hmun na kai phar the ka ni ta ka hmanga em awangin zale mual pho po don lovin alaka chuan ka tlom ngoi thien ka inven him ve na ber chu min lak sak to a ka hlau ber ero min nei lawang ti chu ani bu seng kan zo fel nu chuan thlathum lai ka period to lo ti ka sha a lau thong takin test kit ka lei ta nge bathroom a chuan vakalin ti dan tur min shilang chuan ka vati a ka ngak ta wanga ka en ngam mai lo minute som ni don chu ka kut a hum reng chungin ka huai sen na zong som khomin ka enta rin sen pahni alo omwa a nu pakara thleng chu ni che ka lom don te lul nen ka hlim tlat lo ka ril ru a ha ngoi zo ka ne chhun zom zel tur